Reverend Chalhuaia Chanchin, First Edition, 2017. Ziaktu, Emmanuel, Ramtharnghaka. Episode 2. Serchhip lamtluang, chingchi pa kum khatom nu chuan a chung te chu lungphova avafin leta kumsang khazakwa somsari aloin her chuaka thingtlang omrang chu aizon nate awangin lekha hanjina tur thaum bok si lo nen thingtlang chu sana khopui lampan an rel ta an chungin serchhip an pem ta ani chimvenga min noetangin bulan tan vea an din munte siamram chhowe zelin serchhip din tharvenga in munte an nei veta serchhip chu kan khua an ti ver to tura aloni ta ani serchhip din tharveng ming hi thian pa zo lawmman an khua ve ania notice an zuktara midangin anoti chetamaya tinge mon ti chiat mai le a aya thazo kan hriat chuan han tho ve sela ani lo chuan ti cheto bik lo sela ti in an zutar non le a an lo ti chiat non sakta bik lova tun thleng son serchhip din tharveng ti chu apuhlen ta ni ome Chalhuaia hian serchhip a han pem lu hian kumsom ni palina amang meka Presbyterian Tlangval KTP member ani ve maya koshan lama phei chuan alain tat lu thuk em lo ani ama in chimveng koshana aloya achung te ero biakin puiber kon venga an loya aloi ran chan po a thian te wang ani de uber mai a thian tha ta bula in khom theina tur chu ngai tur ber ania Pathian han ngai sakna Emmanuel na ala omlova nun kong sol zo a thadu lo chu ani chuang lo atlangwal chhote chuan te tanga uang ve thina ni na kha ala re bik lova mi te tilim turin mi pui ma po ading chuak ve fo ani thum khat chu za pate kot zola korfual khup khu nok mai hi an hak tira an lam tir ta an kil thup maya an eu durdura anuin khom bang chuan eng ti zia nge ti in ron en ve a afapa Chalhuaia lek alone sia anu chu tap top mai ani ome ina an han ho nu chuan ti to lo turin a hril hial ani serchhip a hian fiam tu thiam ani na hi alar pui hlea in nei na le nge moti pui dawa hi chuan fiam tu tho tura som a lo ve ta fo maya a fiam tu tho da ne ro chu a thiang him hle thunga a chemak sak zong ni lovin a tong kama ani ber zok midang tan nok sak le huat thala zong in uang ve ngai lova mipa ngai phazan lo te ti dan zirte hi adu ho lova a fiam thu chu mi zong nui pui thei turang berin siam sham thina mi pui te chu an hnim tlang lawang ti lau ber ani thum khat chu adult educational literacy day atel ve turin an som ve no maya officer ka ni ve silova enge ka ti ve thon lo tia town hall a fiam thu tho turin an bei sei hi lo nia item poimo de in a yellow an tia avatel ve ta college lecturer role chu an principal hovin sap zir tir ta principal ber puro sanga nui he bik lo intimate tak ve de mai po chuan mei zela peta a khupa kho khera a khabe domin han thude uwang thin ma sela a then vele ho zel ni ome SEO pi moi nuina sele tuk chu chair tangin atla top maya azon te hiela che an yang iwa chero e tero mota soita kang khan fiam tu thiam ani awang hian chim taka midang fiam ve om taka alan lain angai omzonga che thia du ngai ho lova chuan ril ru thiang hing zialan tir chiang view ani chu tiang ril ru tha puna na tan chuan wayme in man lo chu thil har sa tak tur ania mi har sa jok tan pui te chu nomati thin mi thilumen tur pom se adam phut chuan akal lo ngai lova mi bo zon natlang zol kawatlan than lei ti thlengin midang aring ngai bik lova adam that phut chuan om mai thiam lova a thok chuak thin ani oemelam serchhip oemeya anin man ve fe nu chuan tun malama an la ti ngai mi alo a hnu le puan ti le to lo serchhip tlangval tlawmngai thlan chuana an neya section pasari atang chuan thlanna nei turania an section na nula le tlangval zali som ni vela chuan mipa chu sani a in an tam nge yang tirin oma chung zinga tang chuan choimoi turan thlana chuan a tel ve not maya midang pahnih than se le rimoya tenen chuan
we me de ya choi moina an pe hloma chu sang kha zakwa somsari pali le sari nga vel bor ne ome lertrin thadau mai adong ani bung tlang chim chak group we me conference a te po lawmman lo love to a extempore speech a pakhatna ania la phuale solo a pahni na ve ve la boka khotlang le we me tan po mi tangkai tak ani ve thin ani koshan lama chuana in tat lu thuk em bik lova mani that thata tha ni ve tok mai ani a piangthar ma chuan zu te po in ve a kum thum me molai chu in ve a ma se han rui chiat em ero ani lutuk lova azut khat lo wa nge moni voi thum cho in fu vak lova tum khat chu kong la ya atu der maya motorin a chi dan lawa mi varanda an lo da aniang chu tianga boi pui ngai lutuk le nok sakin nom shan lova reilo te nuwa azu in chu sim le mai ani mai zial ero azuna sa ve le maya a piangthar wang po ni lovin a hrisel nei na tuar don lo wangin a ngei ve tok maya vei lo hun an nei te hian auluk thei em a atui lo chu zo pai si dova vei lo wa po ru khel khol mui ru hak mai han fuwa shoka thar kak mai lo chu asdu mang si dova ama na duang thlapa song bol chau azo thin ani siang tlang rama vei lo mun nei te chu an uluk em khopa apartan tia hian a thlo fai han maya la do hleka tang chuan an thlek wangwanga atui tura rina chuan la zai sen hi avasui thlapa lo hun chuan adang zong ain a chin chia ho chu alama saveka a shan pa chilin a shan tak vekin a song bola chu ngat cho tui bi ngang thin hoya sipisial an tingata zu kan chak tom le thin a na tui zong tak a tho ni in ni khada zial somli a tatoka a pet zompa ta a kuthi a eng tuk thei ani na tholo ni phei chuan a zutlem nu tukin rin nom lo chu tiang taka zu chu ni awangin khu te nei ta a kasimanga ye tin a thla ngal mi mai ni khaini po amom na saman te a tum khat chu ka thuam no a hian khaini buaim ni te na in tap fela khaini bo mu tu rom tran chuang si lawa arim la chu nam em sia a taksa chu nim ta a alo nam chuak hi lo ni a e khai ka taksa ina zo don love kavuna khaini rim nam chuak lat mai tin a khaini mom po bansan vele mak mai ne henga tang hian manin thunun thei mi tak in sum thei tak ani ti langome tuibure ro chu sim emo ti nuwa atirule tlat maya pitar tuibur zuwa muwa a al tui don a hriat chuan ka ha hian na mangi o tin apan phaya a bianga dom phaya pitar te chuan tuibur hi momila angayan ti sin an lo tia mom chak to deuh chung si kan a thadone moni an tile rama tha e a no tile ngat chuan khonget lem te chu kan ti ve chinange ti in ava banda da e angayan hi anuam huai mai an tia chu tiang chuan a muam chak chuan a ha na thin ne ome nima sela pathian in aphal talo niang a ha ana tak ta a tuibur muam te chuan a tinom zo to hau lova chil thlia dir tlo to maya chu ti lai chuan a ril ruwa hanat idu lom ti thu hi ron lang tatlat maya hanat idua I hana lo po anai ti lom ti chu ari tatluk luka adot soi thin te chu a hre chuaka in chirin pui ti emema pathian a awta a lalpa tun china chuan ka mom to ngai dawang ka hana himin ti tam sagro atia mit tui tla zoi in lalpa awa chumi nuwa chuna tuibur mom po a thla hlen theita ani a piangthar tlangval thazat chho don lai takin tlangval thazat chho don lai takin kumsa ka zakwa somsari pathum ma malaria in anata hlau maya kangwara a chung te bu atu pui bak chu bu seng thlengin a khosik a re thei talova khuma amudeu chota adam chuale pon ring vak lo noma tlangwala pumpa na thok thei lo veina om top mei chu shoma ti thei emema za thlak te tia thi mai te po cha khial thin ani chutian nat na khum abel kum chu ata na kum cheber ni alan don lain aril ruwa pathian thulam ngai sakduna alo om tanta a ma te choning khom ve mai thin
KTP pa ngai ve mai khania ma saya chunga lalpa khongaina lo langa dam lama pan ve zel ta ka chuan Pathian hei le zual du na in alom ta ata na kum sheom beralang chukum nu ber ani ta zok ani puwan dal nga ka thusil tular tak mai Australia jin ho chu kon veng biakin puya anroya Pathian ni choma te chuan in khom an tam em ema kota te chuan an tlim hul maya in khom ban chuan ina an ho khoma in khom chanchin te chuan chung kuain an sei zuya ani chuan thu sei ro pui tak ngai thlai na in hria ma se anu ero chuan kan thu soi ngai thak khan van ramazon haulo ati tatlat maya enga tinge van ramazon lo tia an so le chuan lelpanati ati tlat maya nulat lai atanga mihlim kharau mi em ania anu thu soi chuan ngai pui mo lo ngai lo chuta chuan nangnin lekha in chiar thiam alom Pathian thu dik zong ro in mu lo chuan hei van ram kan kai don tlat lo atita ti chuan anaw biak kimale hau tluang anen chuan piangthar dan tak chu an zong ta Bible chiara Pathian thun an keu ta tak tak chu UPC thurin UPC Pathian thu kalpui dan an chuak tatlat mai an thil chui chu zo khata an hriat nu chuan an mu chua chu an soita a angai thatu te chuan UPC ti dana lom an ti saka an ni chuan Bible chunga mi ngei dom ti in an thil mu chua te chu an thiamang tok in an soya thutlung hui atanga thutlung thar lo chuak tu zon nei saya te mikate Zakaria te na an soidan te chu an soi chhonga Jerusalem atanga lalpa thu lo chuak tur chu luka bung som ni palia fia takin sim na thu le sol ngei dam na thu ani ti te chu an mu chuaka chu ngei chu Pentecost nia peteran mi puite zona chhanna sim ula in sol ngei dam na ni suwa Krista mengin baptisma chang theu ro tia a soile lo shil tan chu ani ti an han soya chumi zom te chuan baptisma chu Isua mengin an changta a chumi ni chuan mi sang thum lai bel cha an dita ni ti te chu an han soya thutlung thara Pathian thu zoma piang te chuan Isua Krista mengin nim phumin baptisma no changzel sia chu marka bung som paruk chang som paruka chuan aringa baptisma changtu chandamin an omang ti in ain ziaka chandam ni du chuan baptisma chanangai thu te an soya novata chung kualonga an chuan awanga chandaman niang khan ton huna an pui chandam na chu Isua hing baptisma chanani ti in petera thon khat bung thum chang som ni le ni khata te aloin ziak kal maya UPC te ti dan mai maya an lo ngai thin chu Bible zurtina dik tak ani zok zian chuwa tak thu te chu an soya chumi nu rewak lawa chuan an pastor hena mi an tir ta Isua mengin baptisma Isua mengin min baptis vero Isua mengin min baptis ve te seti in a han soi tira an pastor chuan Isua min chuan ka baptis thelo thlor emo nim lama emo hi chuan eng ma har sat na ka nei lo alo tia lali Isua Krista mishing te chandam tu min bera baptisma chantir thelo chumak atita ema chutiari rumang ang rutaka omlai chuan UPC mei che hovin ning khom puilian Serchhip Tlangval Pathian ni chuna chuan a thian te nen bazara anom khoma chuti lai chuan UPC ho chu baptisma changtur an omawangin chnu in khom bana thumbok lui lampanin anronin zui do adu amaya chu sang ka sakwa somsari paruk October ni thum mania chuta baptisma chantir tu tur chu pastor van kunga mol cheng khoania a thian te chuan so na baptist thayang che bazot ro pia kapu lo ding te ti in ava awa lalli so hingen ni sol ngei dam nan van ram kai nan min baptist ve them UPC ni nan ni lo ati do khera puwan kunga chuan lalli so ming baptisma chan chui duwa UPC ni chui du lo mo ti in lo zota o du lo ka musit lat ti in a changa avamak om ve UPC chi musit mo puwan kunga chuan atilia pumanga tele pure mata chung ko chu ko ka he mi cha chung ko hi musit mo atia ani chuan musit nang kamenga isan ten nielom engtin nge ka musita atia ani tinga UPC musit si aron ti vele a anni chung chu ka musit lova UPC ka musit ane mai lo ati vele a ani le Isua ming
baptisma chu changta la UPC om ta lo la I tran ngam do nim ni tu nai om na phei hi chuan an hovia wasin ti in pastor chuan zota Bible a point zia dan ania enga nge ka tran ngam lawang Bible mi te tiang ti ve ka Bible mi te ti anga ti ve ka duwa vanram kainan chan ka duwa lom atia ani tutiai tran ngam don phot chuan ka chan ti rang che local ro an kita thumbok li chu an lo khuwa pa pastorin bidang baptisma chan ti lai chuan lui kama chuan lo thu ve a chan tu makal kha nima sela azam ta dewa akama chuan thuwa thil reng maya pastorin bidang nim hat lai chu en renga thok le khata ti dang lamin nom thuta ameng noi ta nuai maya asana phela a phe khok lo put zuaya a phe khokat lo put zuaya a thian te ken tira ani le kha o thi le thi atia ti chuan pastor din nuwa chuan azuang thata bor maya pastor po cho hu veka ti chuan baptisma chi suwa mingin in chantir ta achang zo chu atra hi chuak ta ema aza na zong ta chu abo ngal veka inga nge la li suwa hing baptisma suwa ngei dam na ni si hi kalo za pui mai hei lo hi suwa ngei dam na dang om si lo ti in thahnem ngei na hian a khat zui ngala a ban te chu du a ya toya ban sei tak mai na ya ban sei tak mai nei te chu a chak thara a ban chak lam chu kol zol chunga khian pharvet vet mai sela thlanglamin Bangladesh phaizol khu dun mai sela en te utlangwal Chalhuaia lalpai suana minga baptisma chan ve phalani hi hei ama fakin na lamani hi ti in khovel mi te chuan lo hu se ti te kha adu ta rum zo ka I suwa minga baptisma a chang ve thei chu hlim ema baptisma chana wang chuan hlimin lom biu ma sela ama a so yang in UPC a chuan om du ta chuang lova Pathian ni le lo thleng le a Presbyterian a chuan a zokin khom ve le ta huaya hi UPC baptisma chang sia aron khom le don re ka ti an no tia UPC baptisma ka chang lo Bible baptisma hi sin ka chan hei tirhkoh te thil ti bung ni chang somthum pariat hin an keu teu atia a then chuan kewa a in Ziaktu baptisman chandan kha sim ulain sual ngei dam nan I suwa Krista tingin baptisma chang rau ti na in Ziaktu ti na zot loma Ziaktu an tia hei marka bung som paruk chang som panga le chang som paruka te hian a ringa baptisma chang chu chandamin an omang a in tia kha in hu mo khatiang kha lom ka chan ti na soya ala du tok mai lova tirhkoh te thil ti bung riata te bung kwa te bung som paruka te bung som pariata te bung som pakwa te hian an chuang te ka sin ti in du tho takin na hril fia via Bible a piangthar zong te chuan I suwa mingin nimphum nge baptisma an chan thu te UPC ti dan ni lovin Bible ti dan ni zok zia te chu Sunday school zirbu an zir lai chuan nunglama an lo soi ve na sa anin nial le deuh bap zela an tang tlang boka an oki po aron sang le thut zela an ri le hluai thin an Sunday school roi tu chuan an rik deuh lai zela wang chuan aron khapa an re zui ta bana chuan an ron ta deuh lai leya an upa te chuan huaya baptisma I soi do ni chuan I baptisma chan pui UPC housing a hian telve ta meila a ha dam thla zo kang a ko shan kan boi mi do ne an tita a ani chuan UPC a chuan om du ila ka local le tok nang ka om dei dawngtu timaya an nor li ta ka chuan Pathian thu hi UPC tan chawmi kan tia UPC tan chawmi kan tia hei hi Bible a an ti dan zen ania tiang hian ti ve ila wa nama kakai veang ti in ka chang ve mai lom an ti le po chuan UPC om turin an nor lui tlat sia I suwa minga wang chuan ka om nge ti in a Pathian ni le atang chuan UPC a in khom tanta ani a chung te ro chu kum sang ka zakwa somsari panga alu ve mai UPC a no lut vet to ani UPC a lut ta chu an lo lom thia min an lo mangai em maya a testimony ten sei tir ve a phak tok rongbawlna an lo chel tir ve a tum khat chu pulpita thun sei tira nu choi lo vile nuvom lian lu te chuan an lo ni vak maya
a khap thin takna a an nui zel mai sia a soizo nu chuan an lo nui chiam chan chu va zota nui za siam do ne mo an lo ti wang mai kha lo nia a ma fiam thu tho thang lo ni ta ka wang khan ading chuak rangot po kha an nui alo za em lo nia nun ho taka man chu a sual zong in omlem lo ma se mi ten endan alo dang le mi te endan alo dang hle ti a sha chianga anun po zoi zoi a siam matum chhota a pi si wang la in chuailam pi si wang la in chuailam pan tan lai pusa kholiana chairman lai khan pusa kholiana chairman lai khan dorpi middle school a fiam thu tho turin an ron som ve le a chuta chuan fiam thu wa tho chiama mi puite po in an loma boruak le tuk tur po ti ziawm deuh leka chumi pathian ni lia chuan UPC khom pui headquarters a an leia chuan avain khom ve a lam ve te chu chak ta a lam tu main bo sei lai tak chuan tukver atanga an khom pui lo thlir tu te chuan hei hi dor pui middle school a fiam tho tu khani an ti zeu chu va shfua a zak tatlat maya akor rong atang chuan an chin chi ani te ringa alar thang reng bok sia a phela alam santa fiam tu tho hian min ti hodon tlat tin tun china chuan ko ran thu lo chuan mi pui ma fiam thu ka tho to lo wang atita a mi pui ma fiam tu tho chu ban sana tum ta ani aizola ti turte ti zo ta ka chuan serchhip lampanin a ho phei ve le ta a phakang tok tokin rongbon na chu chun som ve zela chung hun lai chuan sakor tui chhun hovin an biakin sakna tur tuakin serchhip a sarkas thiam lal tan pui hruain suman vatuaka PYD te chuan an lo boi puya an no pang hroi chu so nei rei deuh nu chuan a chauta a mi pui ngoi ranga thutir ai chuan fiam thu tho turin pu Chalhuaia chu an ngen ta rengot maya hruai tu te nena chuan ko ran thu in mo alo tia ain tiam to ang khan ko ran ho te wang chau chuan ron ding chuaka dot chiang tu kan soenga ti in bulatana an sarkas thiam om hadam chung chuan mi pui te chu alo choklim ve na ni chu pa ngai taka fiam thu thon nung ber anita a thu soi kara mi pui ngoi han ti harna na a tho zeu thin bak chu a tho zui ta ho lo serchhip phei chu fiam thu an lo thona sat na hun ani wangin a thu soi po in fiam thu a rol dawngai mi alo ani October ni som ni pahni sangkha sakwa som sari pasaria puzangena lungrem tur phurin sailiam kon lama an liam thla a trak nungan chuanga chip thum lak tur ti khania chip khat an la zo chu khuwa choknu don der mai sia an kal le tur chu a driver pa ngai lo zok chuan a khalta a an man mo to sia chip ni na tur an lak don le don lova chip ni na tur an lak don le don lova anin nial thin rima wang chuan motor khal tu chuan a khal chak le a ram huai speed in tlanang a chuang ngam chuang ru atia an tlan ta fuwa maya kan liam to mayang a an ti hian an liam lo le ram thina lau ru viau ve ti lo chuan chuk tum ponom chuang lova an tlan zela driver chuan a control zo ta lova kong thanga an dak zuaya an duala a her koi le man ramaniang chaklam ko han su ta bur maya an accident chu an na hle a motor po chu a chhe viau ani pu Chalhuaia chuan na le lo se chum trepa dinglam sira a o der chawa indian ve bak to te chuan na deuh te chuan boi pui sangsanga kongan mutira midang hi chu an liam na deuh na a an har thatoma hoya tak hi har lei theilo an tiri hi a hreguaya motor accident a har thadu vak lo chu a thi an tang du ti kha a hre ve sia enga nge mo ka mingin soi le ti atum chu a tong thei ta ho lo maya chu tia nge mo chen anom nu chuan khuwa tangin ni pui no thlenga liam te phur turin si pe motor lo tlana ana zol deuh te chuan hlanga damdo in lamman pan pui ngala alei chu bung trepa a he a so li buka a he a so hliam atang chuan thia chuak na sa hleya chu chau pui ema dam le tura ngai chi po ani lo hian ani alei chuan thui sak maya a he so li chu doctor te chuan an lo mutel si lova a thi chuak chu re thei ho lova a chan o man hre to box si lova a thia put na sa sia chu tiang za thi sen mishingin an nei ani mo ti tur khopin na chuak nema
apa chuan bana achela amar dekwa ringa ani la han tong don se thei si lo aril ruero a har kur thunga apa chuan thi tura angai ni hian a hria hriawma ti hle maya thia chhuar ringa wang chuan a chau tola doctor ten ti nge na ra to box si lo chung khat leina te chuan a thi hun an ngak ni top maya amar chu an enber ni rongot to maya aban re ka chuan amar rom to lo apa ina teri ya hria aban bul lama chuan la om tho aniang ma se mar dek thang mi te poin an ron ber thin apa mewin anu ko tir ta ka chuan a thingei don hian in hria thi tura a in chana ralariai re hian in hria thita sela vanrama chuan sual reng a lu don lo ti te chuangai tua a buai deuh dona engkin nge liang o tia angai tua lai chuan lalli su ning baptisma ki chan kha khongeina ani e ti a thin lunga lo lang ta alom em a au thot a chaka au thei si lo chu tianga mang ang tak anom lai chuan doctor zo sang liana alo kal hlo maya ani chuan han en vela kan tlai to ani himo tia an kol vel lai chuan a he kak duai mei chu a zo mu fu ta hlowa arangin in zeina ruma anin nor luta tlangval anadon niya o ma se man mo thak tia a thui saka apot sok lai chuan a ruaya abak chu a rezui chuang lova ti chuan thi sen chuan a ber ran thui pin ta ka chuan thi sen te chu aronin sem kual leta ni thum le zan thum engma shalovin oma ani lina chuan ron har thave leta thimei to turin pathian ti damna achang le chu an lomna awasang te lul em damdo in lama hun nge mutchen an in enkol nu chuan in lama in enkol turin an chuak ta tiang nen kholaya leng ve thina an kot bul tlang liama chuan tong zir turin akal thina leitlir ngai lai arti le sakor ti hi alam fi thei hlat lova azir ngata sakol atingat ngata ar lamrik tuma al izela alam fu thei reng lova shomati ema mi nui zat tur mai tong fi amang lo dam le chu za thla kian a hria lalpa tinge min thamon lai khan kanun nei lak mai lo tin pathian chu chhuwa chal hiat ni khat chu tong wazir le a sakor ti hi alam dik tatlat maya alom ema chu ta chuan pathian hne na thu tiam ta lalpa hai minung rama hian min da le don ni chuan kadam chung zong hian ni rong bol nan kanun ka hmang tawng imi te nangma ko shan tu thlung fa ten ma hruayan tula tan puan ngai chuan an mani hruaya thamuana martar tlak turin min ti hoi senang che tin ain hlan top maya atong fia le thei chu van nei in tia pathian hne na lom thu soi mola lim takin in tama a hole ta ni kumalo thara chung ko in matharan la a loten in lim takin hunan mang chawa chutianga kumman tuan turan ngai lain bu senga an riak chu akwa sikvak maya anaw kulan apuan thu a ho saka ina chuan ain enkol leta a akwa sik te chu sang le a adam lo kan turin pudaya chu anina luoron tuma ei abahar ve atia a eu wal alu thei tat lo maya kan tum thale tiang ti in pon lama atol chuak le a kha ka lo lu don ania atia a thot alu thei ta lol la nun na ni mo thi na ni mo atia nun na thi na ni love i thi don love aron ti ta amai ro chu lalpan rong bol turin na kau don cha pathian rong in bol vak don lalpan rong bol na pek bel don che ati zuya ako siksang takawang chuan a sahala amang ang le maya lalpa ka thi don ni chuan thi tura in bol sei dan min zir tirla rong bol na thok tura talen min pe ki du ani chuan man moro hanti me tuma lalpa ti chi chu alei alet ta but me ti chuan tharau thiang ni matong ta a lalpan na lei ron controla arak tanok maya pon lama omte chuan pu Chalhuaia anlo tia ani ro chuan pathian in rong bol turin
alo du tak zet ani ti tu chiang takin a hre ta ani a Chanchin chu pastor thanglin a chuan alo hria tuna chuan tirhkoh tur ka charta Pathian in min pe ti in alo soya tunge an ti chuan huaia a ti thina a zot tu te chu an nui thu zela tuman a oilo ani ama nge po chuan tirhkoh em ani chu a ring bik lo ani tlingin ein shelo ma sela a ko tu wang zok chuan rongbawltu na zau zok nei tur chuan in buat seita a in tiam to angin hnung lam reng oilo turin malam panin ke pen ta ani Rawngbawltu Chalhuaia Pathian mangai na chang le turin a voi khatnan bung tlang a rongbawltu tumta atu ka kalmei to tur kha ania zana mu chung mangdang lam tak anaya ui tal rual lek to mitla keu si lo hi in khadul mai hian an lo dinga anin ngeng thlata anin soi dual maya chung ui tam tak zinga chuan pahnih hi an lo thia a thi pakhat zawk chu pawna an lo pei chhuaka pakhat ve thung chu bar kara hian an lo tang thlata an la chhuak thei ho lo maya chumi hnu chuan pu Chalhuaia lei chu na takin a lo hiama kholai lam lian a chuan a thi sen chu a luang sen zui maya a har zui ta a kho lo vara zan lama amumang te chu ngai tu leta makati emema a om Ziaktu ro ra chuang lova a zin na tun len chuan in zomna anei te ring ruma mumang wanga zin thul thu om lova ti chuan bung tlang lampan tur chuan in buat seita a akalni berkher chuan khuwa nuam vak lova a chuak lui thova Pathian hruina in tluang tak chuan a thleng phia a thlen zan atangin pukholian a chuan roi ngal lo tuma in khom dar wa tura an kal chu khopui ron ri dur dura pukholian a chuan awa tui tla khopui ri rok ve mole atia ani la chuan tui tla khopui ri te omani mo ati de uha a an vo zau chia chu tlang an ron au zui ngal maya sial sir khuwa sial thanga fapa zai doma tui changa a len deng chu chasuala azong turin nula tlangval zong in tui chang lampan tur ti in aron awa ani chuan tui tla khopui ri kha om tak aniang a chu an ron au tat mai ati zuya atuk zinga chuan serchhip damdoi na tangin chuau hnu ani pasal nei lim lol chu a ruang ron thleng phei ve le a chuau hnu ni chu awu an vui ngala an phum ta a chuta chuan amumang kha a hre chuak to waya ui mit keu lo a hmu zong kha bung tlang khomi pui te chu ni in hrilfiana a lo thlenga ui thian pei chhuah tak kha chuau hnu ni an phum bo tak kha ni hmela bara tang an lak chhuah thei lo kha tuya ta zai lo ma an hmu mai thei lo chuan ni hmel ta boka a lei hliam a thi tawak kha enge niang ti ro a thiam ri lova rongbawltu na chu phak tok chu na tang ta a chuau hnu ni te veng le sial sir chu in hlat ve ang reng tak ania Pathian thu shilin a karton ta zak maya chuta chuan amumang hrilfiana a lo thleng le a a thi sen chuak tawak kholai luang zei zui mai khan a rongbawltu na tur lo en tira a lei atanga thi chuak ang khan Pathian thu lo sui ta zen ani bung tanga chuan a phak ang tokin rong chu a bol zui ta zela hetia thushila chu atan hi sangkha zakwa somriat velani UPC alu ti mi ten an lo she thang thuaya tlangval huaia ring thar mi KGP tanga lo lut Pathian thu thiam deuh mai Serchhip pa om ti in lungchuan atangin pidar hming liani chu kauturin an tir hi alo nia choimoina speaker turin som an ron tum ani bung tlang atanga ho chu keituma pidar hming liani chuan lo huaka an hanin dor thuaka ani chuan chu tiang ani chuan lekha kan ziak ange Serchhip po ka thleng don ta si lova ti in Govt secretary chu thilom ziate shilin atana tong try tura ngin te chu aziak in thon ta a lungchuana chuan UPC le Presbyterian an lo in hal le maya lo thlowa te hian azo har zok po om sela anin puiton lo shima fe konga po an kal ho ngai lo ani ram lak po a beisiom viau lo Presbyterian pa sang zela ina an thlen tira
a thlen zan chuan chawi dawna pusang kan tong tai nge o atia a thlen in pa chuan a ngai lo ati huk maya cheiro tiang ni chuan in huwa thu hlir kan soi om sia chok an ei tu don bok sia avain mil don lo ve atiril ru nau nawa kawran ho hnen ah chuan enga ti nge UPC nom reng sia Presbyterian ina in min thlen ti ratia an ni la chuan anupui kholi khu anin lei ma chuan UPC na thina ilak thei takin kan tia an lo ti ol sam heta thlen zui zel chu acha kum vak lo Pathian ni tu ka rongbol na tan tur chu lum do pup maya tharawin aron chung khata boruak nom tak nen chuan bulan tan chawa tharaw takin huwa seita a chutianga alum pup lai chu kawr chutianga lum pup lai chu serchhip lama kawran ho tenan lo tong tai sak lai vel chi alo nia Pathian thil ti theina alo thlang chiang le ani tlaya chuan muala thuan soi tir ta a mila chun tam em khopa thahnem ngai takin Pathian chandam na thu chu apuang ta a o chak lawa soi deuh te chuan local ngai te u ati a mi pui te chu an ron tol ngai tuawa mi pui te chuan tu soi po an ngai thale a alom po an lom le ani chutia mua da thu soi zo chu baptisma chang du an lo om ta chutianga mua da thu soi zo chu baptisma chang du an lo om ta lo maya boruak po sang tan ta le a thlen ina chon eile tur chu pusang tong tai na kan mang ve to ngi o ti nan din le a tong tai ro alo ti hluka a tong tai tur chu a tra hi ron suak ta em maya in sum zone hek lo a trap ta ro I maya a thlenin te nu pa lai in sum thei to bik su rol chu mawin mi khol dang te nen an trap ta a thenam khove an tlan lut wata engti ziange an ron tia mi thi an nomemo an ron tia mi thi nomemo an ron tia ngoi te u tra ni an lo tia an chuak le kama atu ka chon baptisma khuran hongdon ta a thlenin pa chuan tukin hian baptisma chang an om don mo aron tia hei om don pangala in an chang don ti in alo changa ani chuan ke ni nu pa point kan chang phasaber bokang aron ti chuak ta lom na hlirin an khat ta lalpa mangai na an chang tlang za chu an patlim te lul lung chuana chuan rongbol na hlotling takin anaya lung chuana tanga a ho nu chuan mani na po om man lovin an kho chevela te chuan an ko kual ve ta zela Pathian thu sei te chu nuama ti mema Pathian poina ro puina pon chuanan mang ve thin hi in ein shia tum khat chu lung phawa rongbol na hun remchang nei hlau maya lung phawa hian apu lal suala a oma chung korwal tak ania apu te tlo pa ni bok rongbol pa ni boka kal chu aramchang mema lung phau khua lu ni chuan apu chuan ko chua lo muaka an hanin mu chuan lim dun le a hun rei takin mu to lo na chu seitur pon nga dun le mai apu ta chung ko chu Presbyterian ko shana loi ania pulal suala phei chu upa nge ya apu ten toy om thelo ma se ani chuan UPC lama Rawngbawltu chau chu tei ro la ya amumang aril ruwa aron thar zok maya amumanga chuan lungphau upa poimo no pahnih lu an lo tana ani po chuan lo zon ve nge a an mual la ya chuan lungain phun tlar thu ta chumi chipa chuan lo tara an thi te chu far kuanga Pathian ni tlaya lo nia UPC te chuan muala in khom na an buat saya an Rawngbawltu Chalhuaia chu lungdowa thuan sei tira he lungphau khopui hian ngun takin thu sei hi lo ngai tharau kawran lu chu Kristani atia Kristani lo lu wa kan nomaniang kan upa te lu hi komsom panga kani chhaulaya kamumanga kalo tana kalo zo na he lungphun sang bera hian kan lo tarani chung tho chu mangai na wangin ka sei du ani ti in na sei thadum duma hemi tumpo hian Pathian ompuina an changa rongbol na hlok tak anei ani umang omjanei tak hi nei fo thina ahmalam huna thil lo thleng tur te hi lo mulok fo thina ni
tum khat chu pian na khuwa thing liana an riaka chuta zan mu chuan mu mang mak tak mai nei le a amu manga chon mi pakhat fel tak mai hian le khabu lian tak mai hi lo kenga Chalhuaia po hi Rawngbawlna Chalhuaia lo loila ni mai aron tia kapu enga nge in Chalhuaia rang tia lo zo chuan zu in ru ka ching atita maya a phuzoka athang khar zui ngala engthil nge ka ti sual Pathian thu lo zong nge ka ti in nei ngei tu boina satamaya angai tu chuak zo box si lo chu tongkam toi tak chuan Rawngbawltu na tharau tui na a chu kang ta vek maya Rawngbawltu theina reng ani talova thu soi po in a hil tlul zel mai si a hil tul zel mai si ka chau chita der man tla ko tat lo ati ta topa chu kum sang kha zakwa somriat patni ne thing sul khia kal thateng len chi matangin lungvela kal kaila ta chuan riakila ka thian pa lian khu mai na thleng tiang ti in chuak ta a thian pa hna chuan thing liana amu mang le a thil ton zong chu a hril ta chuta zanan mu chu mu mang nei le ta bana tangin envelope kom sen atlang chei moi te hi lo leng thatalak lap maya a leng kuala ama tak chuan tata chu le kha chu a lavata han en mai chuan a langtlang thei veka ma se a han sikhong chu kot moi deuh mai adum pol tlesar mai hi alo ama pulian khum tin a thian pa chu a au ta vaka enge ni huaya aron ti chuan kamu manga wana tangin kormoi em tlesar mai min lo thaka ati chula ngoiro podo chuak mai himuleri photang zinga kan soi le don ni ati sana an mu hi le ta zinga an thau chu thian pa chu reng hian an nen lo nei thlap maya ka chau vek ka Rawngbawltu na min chu vek iti hi lalpan kormoin ron thuam le don chen i chu tun tum khom pui lian thing sul thia hian vakalla keipo nak tu ka lo kalang he khom puya hian lalpan a choi moi don chia he khom puya tang hian mizoram ma ihming thang don ani ateta hun nei tu po harwa sa vek ania engtin ma lalpan min choi moi lawang lamte ani mai maya zai khom hun ol vela kan ding te ni mai lo chuan ti in a thian pa chu lo hiala ma se pulian khuma chuan ruat khat tlat ma se lal param ruat hi chu mak tak ania vakal rangot mai ro akong hi chu lal pan na hrialom ati vele thena chuta khom puyan ba mang chu a thian pa suyang tak chuan hun mang tur ruat bi pakhat lo kal lo tlat maya Pathian ni chotnu hun ol chu tirhkoh Chalhuaia seiro se antita a zai on ti thu pui mangin soita a mi puite chuan rita huk maya nunglama thu reverend sai nu na phei chu soitu mel mu thei si lo ain beng kang oi thin ni ome chu mi thalai in khom pui atang chuan mi ten an lo hrelar ve ta ani kumsang kha zakwa somriat pathum ma chuan bol puya Rawngbawltu turin an cha kan khuwa in dona asang emema kan ron cha che hi presbyterian te pon an hreveka an ni po in aizola an mithiam te an cha ve boka ilo kal lo chuan UPC ten kholai kan lengam lawang he lekha hi muani chuan thina chau lo chu eng main dal tir su ti hi a lekha dona chuan ain ziaka kal lo na chi angai talova bol puya Rawngbawltu chuan in buat seita a chuti lai mek chuan busai huna te chuan lungdara district crusade an nei dona ta chuan speaker ai tang chho nga langa crusade program zawanga khozola I chuak pheyanga chuta tang chuan kolkul pan thlaliang ti chuan bol puya kalhun ne na in rol tok vel chiang antia ti chuan lungdar lam chu an to ma saphuata chuta chuan sibudar fel tak a han tonga kapu bol puya ikal don mi aron tia Rawngbawltu kal tum thu te lo hrila chupa chuan ikal duani chuan sertop ni hian kan motor alet thadona tuna hian bungrop hurin aron tlan meka chu lo ngak mai ro aron tia chumi terwala kal tur chuna in buat sai veta zirtop ni chu lo thleng ta a bol pui lampan mai tura in ngai lain sibudar bok chuan aron belea kapu kan motor kha sial hok le biate in kar chirdia ka tang khat maya alo tlang theilo aron teta mai sia
kalna tur dangrim chang om to bok si lova amang ang ta hle a athin te po arim do ut to a zirtop nia akal lo chuan bol puya akal hun tur atlai vek to don si ko shan ho mang ang tur te ngai tu a Presbyterian mithiam ho in bilik lai tur te chu mitha alang uai uaya athin arim tol tol maya ti ngai na vak om bok si lo arin ang nge in bol pui lam po alomang ang hle a champhai lamami puzorama anlo cha tarengota ani po chu tai phnuwa bol pui lam pan chuan an kal vele ta a luaya le thar zeli chuan kol kula tangin an zui phaya daya tang chuan thu soi lau ri hi an hria puchal huaya chuan ngoi teu puzorama o wa ang ve atia kho chung chuan lut ta a pukap moe ina an valuta ani chu an upamin ber mi khol dong song tu ber ania khonge puchal huaya te chu tin lo zota puchal huaya chuan kan hunga khan lo kal khamale ano thling ve mayang alo tivata tu ma nan shelova korban bul lian heng hong hi ha lukhum phiar khuma ake korla chuan hian ni membuka athu taran maya pukap moi ho chuan pon lam thle kan rawat maya chuti lai chuan in khom an lo bang ta a puzora mate chuan e pu huai kilo thling to ni mo an tia an ron chibei ta clear a pukap moi te ho chuan enga nge ni chin khan in soi mai lo I chero umange an tia an nui ta boka Chalhuaia an ti chu palian pui sang deuh zai zuai korvar ha ni kan ringa ite sia ini kan ring lo lom le an tita an nui dardara puzora mate po chu Chalhuaia atling ta boka an ho vele maya Rawngbawlna chuan tan don ta thua soi ma chuan an phun le deuh ser thina kan rin ang don lo top mayan ti ri te chu hria zana chuan thuan soi tir ta bir la hai roi ti thupui mangin a thlo ta an thum ta huk maya Pathian thuthlung te chu muala te chuan an au puya an hlim em a Pathian thua in dona ana sa hle ya ko shan te pon tang ruala ain mangai na pon sa em ani chumi tum chuan puwana loi chal le Presbyterian pa loi chal lian pui mai hi an lo in sia puwana loi chu athang lama atanga ahne talova kong thang lama chuan alian zok chuan anor thlata atleng thla ama se anor tu zok chu oya chuan ain bing bilet thuta atasuala akonga sot liaka a opurup maya puwana loi chu ading pirtawa maya UPC pa hau chuan ko shan dik lo thu soi ngai leinem loi in sia hian a chiang mai lom an tia an bo ruak tu sang tak ani ko shan ho ta nen chuan Rawngbawlna hlotling tak an neya an phak to ka Rawngbawlna chu dal pan mal som saka ko shan ho te po an rin na tu ke in a om zol hle ani a piangthar tang chuan ina a om man mang lova Pathian Rawngbawlin awak chuak reng maya kum khat chunga an ina a om zong hi belkhom taila thani vel bak ani ho lawang thil dang zong ain Pathian Rawngbawltu chu angai poimo thian tlung vela Rawngbawltu lain anagal biak kima chu dam lova a thi trepa a Rawngbawlna ti boi ai chuan ti in anu chuan alo hril tu lova ma sen pastor chuan chu tiang tur ni rangot love ti in cha hota a khuwa thlen chuan in lampo to lovin damdo in apan ding hala varanda hian anaw chu lo thua awa mu chu phuzoka alo che em maya a thi trep tak hi lo nia thutlenga chuan an unaw chuan anin koma nurse te po chuan I u hi adam doi ber alo ni hi in lo cha har em po an tia an nui dara damdoi ina chuan a riak ve ngala zinga chuan anaw chu lo tho har ta dewa ngai tu omnu tuk to lova hriat awangin tlungvel lampan chuan liam le tamai ani thingsul thli a Rawngbawla anom lai chuan tlungvela pukholiana le afa te pathum chu andam lova thingamin damdoi ina anoma no pang pakhat chu a thi tamaya ti chuan an zui phei ve a an lo vui tir nge a vui zo nu loka chuan an naw thi thuan hrazui le ta a thlan vur tu tet nena chuan hai saka phum tlang turin an nge na
hai saka phum tlang turin an nge na nu bermang ang lutuk play chu ni khoshalovin an let der maya an chunga thil thleng chu rap thak tak zet ani no pang taksa chu zaka hian alalum tlat maya ada ima chu phum saklo ram turin an nge na an tleivar puita a atoka chuan lo vot ta thara ti chuan pu Chalhuaia chuan a vui le ta a mi an tam em a in kota parachut pathum manzara an khat put maya pona mi te chuan a vui tu chu varanda tho sei turin an nge na an phum to nu te chuan sarmon thu pui pathum mi pui te thansa te chu a sei thun zom zela a palina chuan ka du zong khan sei ve ngi o atia Mizoram a ko ran rang tam chan te Isua ming baptisma diksia te chu a sei ta a rin na hi kan ramin kan war ema Pathian rin poimo zia kan sei na sa ma se rin dan tur ero kan sei tel lova ma ni shia dan in kan ringa chu wang chuan kan dar zota ani a fia theinan thil te noi thlengin in sei ta ila baptisma chu ringa chan tur te in kan hmuwa chuti lai chuan ring ve theilo nau sen te kan thur le lawa Pathian thukal tatin chuti line sacrament inza in la ula ira u atia lem no pang te kan no le sia chung te chu thalo mani ti in asoya adu to kanga nu chuan a thuta a pulai chunga chuan sacrament na no pang kan nol chan chu dali suwa Krista jan rian hnung a hovan kilna khan no pangan tel ve lo lom arantia ama nial tu tur pel tak kan ron thanga an ron nial zui ta a an mi thiam deuh an ron thlan te mang chuan chei buem tum ta a ani chuan zan rian hnung kil zana no pangan tel lo wanga kan nol don ni chuan heta mi puitling khom zong hi zan rian hnung kil zana tel kan omem ti in mi puite chu azota are thap maya putar pakhat lian pui phung lung deuh hian kha kan ti dik lo le ta sin ron hia ngoi turin an ron hau zui ta a nial ngei na an thet alova adang an pakai le a an ho to pa ber pu chhona chuan le khabu cha tak takain chopa version sang lor khom vela chung le khabu sang an kewa te po chuan Isua ming nge baptisma dik zia zelo in ziaka nial ngei na vak an thet alova ma se pu chhona ber chuan azom tu tlat lo wangin midang hau chuan huai sem na an ni zo lova se song lamin an ron ko to wangin ani po chuan se song lama a phei san ta a se songa omlai chuan tangwal pathum hi an ron ko tir le a lo phei le te se Pathian tu sei tur alom Pathian tu sei tur alom an tia an oi du chuang lova ka soi pe to lo te ve tlata kan oi du tong an ti ta ka chuan anin zui phei le ta an han kom le takna a zom chuan hre deuh tlat sela a topa chuan mi then khat an lo ding chuaka adik na chinga angemu zom kan hre em an ran te ta a mi som pakhat lai chuan Isua mingin an sual ngei dam nan baptisma an changta a kholai lunga a thian pa chhunga nen rungbol na an neya mual khom na chuan ka chau deuh emai min han chok te atia a thian pa chuan thu soi ve ta a thu soya chuan mi puite chuan ngei theilo deuh mai an neya in pastor BD hi mi a ani Chalhuaia le cha chhunga man thei ten ti mai man kan hlei nem Pathian thu soya tulolom hetiang BD mi a te chu high court a ding tlangila tui suaka ka tir thei nge yang ati ta ngeng maya angai thatu te chuan an hota hle maya atu ka chon pu huaia chu zamanen khohari ina an lenga UPC no pakhatin a zui boka khohari ina chuan mi an lo khat mur maya hei hi mo in tirhkoh chu an lo ti vela shereng si khan an lo shalo dar vela Pathian thu mang ten anin hiala an hne vak lova komchar lama tang chuan khonga in mikwal pa chalo tir phei te u keiman khalo hrilange tin ori lo chuaka papakhat hian a kut zung chal hi lekwa wa a pu huaia chuan ava pan phei ta baptisma itia I soi pam renga baptisma ti te chu Bible in baptisma ti te chu mosia bel tura chuma le tui fin ria ta baptising an nom vek ati te chu
leichar kal tlang hi lom leichara an kal tlang lai hi alom baptisma chu alo tia ani chuan tui chu vachata banga an manga in bible in soya a hroi tu van tirhkoh le chhum chu nunglama a in sona chhum le tuin a phum bo veka a khu bo veka khuya tangma in an lang talova chhum le tuin a khu bo vek chu alom baptisma ti chu tin chu pa chu hnial le thea chu pa chuan Israel faten baptisman chan na hi tui pui sen kan na ani love ati thale ta midang ho chuan kapu khalai kha chu mi khwal pa seidan kha dik zo kan lo tia a buai ta mi puilamin an ngai chang thup to box sia sum hun lama tang chuan pator thadeu ulphur chedeu ronding phuta a thinarim em maya mi khwal pa khan pathian thu poi seilo karon thuai don cha atia aron tar phei tak maya Chalhuaia chu a mai nei set sota amela Serchhip Tlangval Chalhuaia kha kaningai ani lom ni ti loin seru in ben lek chak na nei ve don dona ma se pathian tharau chun ron chung khatu bata a in beng dai theita min throi tum tu pa hian siam thria keng hok lova utlawng ngot chuan min ti hlum bik lovang a dam taka ka tho thei le chuan hlim takin hril le ta ila a oi thei mayang ti in angai tu a chu pa chuan khoi thuai se ti ta et chu pa chuan khoi thuai se ti ta et eta ani la chuan din chil reng ma se khoi tum mai bik si lo a ena atin reng ringota Chalhuaia chuan a ban chu toi te hian a hoya Chalhuaia chuan a ban chu toi te hian a hoya a hoi thui chuan a hmai a beng mei don boxia chutia ain en reng lai chuan zak takin chu pa chu kal piangthar ngot maya boruak rit tak te po chu a zia de ta dewa chutia Rawngbawla an va nu chuan pastor thanglian an bible te hi zirvela ati chu a chak tariu maya tu ma chim boilewa pathian thulang han sir chu chak mema a Rawngbawltu zel na turatan pathian thu hriat bel zel te chu a chaka ti chuan sangkha zakwa somriat pahnih nga an rualin an chuk thaveta Calvary Bible Institute Silonga an chuk zirveta kum sangkha zakwa somriat palia chuan aron zir chuak ta ani a Bible zir zau chu an kholam pana hotumin ain bo saivia ma se lung chuan lamin Rawngbawltu turin an lo chale ngala Serchhipa chambang mai lovin rontlang chhola choi moina kan nei ange tin sang zena te chuan an cha an khua a chaw lo chuan atlang chhota a bawng an tala an ri tamup mupa hota mai lo chuan kholai lung le chulai kho chhevela chuan Rawngbawlin an kalkol zui zel buka lung chuan a chuan Christmas aman pui nge a an Christmas sa tur chu Presbyterian hovin seilok ne lovin an lo lei khal ngot maya adang zon man ani to si lova an buai ta sang zela te thin rim chuan an vok sum riat zet mei chu pui satling khom angin ko hran an lei tir ta a thau tharo pui mai sia a thau te chu cha sia sa uma te sa hria ka te ko hran ho chuan an khai ho zung maya chutia sa tui hnai tak mei an khai hon hu chuan ko hran dang te chuan an ron dil ve a an nila chuan kan speaker thu an lo ti maya an salei tur an lo le khalawangin an lunga la oi vak si lova ngoi ru engzat nge kan man don po kan la shelova kan phal lo photange Chalhuaia chuan lo ti zela pusang zela tele sang ngak pi the chu bu dem khol nei an ni maya UPC ya an lu ve to box sia mas tu ka bu her tur chu ani ngak chak maya tinge bu her tur so ani nga du anon ti chuan an lahman lo UPC hovin sa na chan vatiru anti tachina an mas boruak te chu pui tak ani chuta pu thia wa chuan ala tok lo bong tal lengai atia nei zong cheng zat ni a tho zui ta cheng zat ni a bong le tur awang sia an buai hle maya sang zela te chuan bong pui an lo hruai an neya han tho don sela an lo an ngai tu bok sia
chu tian buai em lai chuan chan le wang hriat mi lovin an buang no chu zana kawa alo talum rongot maya adal tu ber ano a thi ta ka chuan buang pui chuan an non zui le ta ne pusang zela te hian puchal huai hian tu te me maya apual lewin mystery chu khuman siam tira midang mutven phal lo hrim ani ama lo po in anda ol maya midang reng in an lu an phal ve lova tu nuwa po hian ala reng ani ome ama amu to ngai si lova bal da nan te an mangta aniang